Ama sain he thon thu hi ataka thil thleng ani awangin hostel ming tele ami hring ming te ngei po hi karon thup angai don ani chu mai baka ataka thleng ani awang hian ani na baka hanji abelemo ti hlau omna na han phu bel vel hi katum shan lawa ani nang tak hian karon soi khol khol mai don ani hei hi ni ka thon thuin tran dan chu kum sang ni som pasari kum tir lam mania board exam ka ma chon don awangin ka chung te chuan hostela min da lut veya keima po ka tangin distinction na pas ngei ka tuma wang chuan na satakin ka zira distinction na chuan ka pas ngei po ka ring thian nei sa lut ka ni lem lo boka thian ti vel chuan ka zir lai chu min ti buai lo kher mai ma se chutia kar khat don ka hanom ve ta ka chuan thian te po chu ka char ve ta thian kom tur te ka han nei ta ka chuan ka zir lai po chu tlemin ka ngai sak lo deuh ka thian char tar ten en chuan kanin kom ngai em em a midang kan om lem lo keima ni tok chuan kan hlim tok em em ani ka thian te hi moyele chana ania he thil rap thak tak ka ton ruala tong ve tu te anni kan hostel lu na hi kan lu ma tang pon alo lut ma sa to zok ten a sang an yo tia an soi tam tak chu kan sha to na ma se a tak tak ani ero kai chuan ka ring lem hlei lo a ka lu don pon han hlau thon na em po ka nei lo ma ni to ka in la pa ve chi ka ni wang hian han hlau chin ei po chu ka tum lo hrim hrim ani chu zir top zan ni ta in ka hria kan classroom a le kha zira kan thut lai chuan ka le khazir chu ka ril ruah hian a lu thei reng reng lo me a chuti ka ril ruah lu thei tak mi lo a chuan chhan le moya te ti da lam chu ka pan phei ve ta an ni chuan kan class mai chi mel than ti hawon lo soya ke po chuan ka va soi pui ve luama zan te lo rei deuh nu chuan kan hostel warden chuan in mai te va phiula vain ti felula mu hil don tongule aron tia ti chuan mutur chuan kanin da fel ta zung zunga la ti chung zel chuan mai phina lampang chu kan pan pheya kan mai phina bula hian bathroom hi a oma bathroom atang chuan mi pakhat hi aron phun bula kan hostel a om ve tho ke nia ya mai phina lama phei ma sa ni kan rin awang chuan kan nui suka chutia ma nia han phun tak bul mai chu kan tia kan nui le thina ma se moi chuan tu ma kan ma kala no mom ka si lowa aron tia kan meng tang hal ta sha lo mai ke po chuan ka ngai tua tu ma kan ma kala nom lo ti le kan mai phina hmuna hian ron kal ve nom lo ti chu ka hre chiang le loi bok si ma se lawang alan chu ka du hlek lo ala phun rang awang chuan aruk tak chuan ka tiril chu tham ve deuh towa chana hne na chuan chana nang ven chin te kan ma kala nom ni lo mo ka han ti le shama chana chuan ka ngam bik deuh lo mai ko ro let phei vat me angu atia a hlau mel khera mai kei ma ni to ka in la pa ve ta na fam chuan fia lo han kalsan rungot chu a za thlakin ka hre ve deuh bok si lau chung chuan keiman ka ve na nge ka tia chana chuan a ho mai lu tangu koro ka langu atia ma se ka du tlak lo wang chuan bathroom kong khar hong tur chuan ka kal phei ta tham thama chungrila lau ruwe mem chung chuan kong khar chu ka va honga hladeu taka tang chuan ka thian de chuan milo en ve renga an mela tang chuan tlan che tanin ring ti po ka hre chiang khop mai
dik tak chuan kei pawh ka bang bik ho lo engemaw chu tawngila chu chak mang khenga tlan tur chuan ka in pe at reng mai chuta lau em chuan ka kawngkhar hon chu ka va bih dek deka thil mak tak mai chu engma lo om re lo tuma nom lo a hma lawka phun bulbul ri kha kan hre chiang ro pui si enge thilom zian ni tang kan beng cheri nge kan hostel hi lo sang ei zok ngai tuana buai ta nak mai chuta kain hervuta ka thritin hena chuan local room la mai let vatangu ka tia an mo tak chuan ka kalpui ta hlok an ni chuan kalpa chuan engei mu an tia ke chuan ka chang lem lowa ka kalpui hlok dom chu kan va thlenga midang ho zong po an lo om kim thap to midang chu kan han zota ma se hemin hian tuma kan mai phi na lama chuan ron kal venom lo room le lampang zoka an lo va phi vek chu ni in ka thian te pani chuan meron zot rule sap thina engma ka hmu lo thu ka chan po chuan an oi der bok si lo engma ka hmu lo tak bok sia chutia ring yel min zo nu poa angai hlir ka chan ta ka chuan an bei dong ve ta deuh nge min ring ve ta po ka shelo an mut na lam ve chun pana kabul hnai a ve chuan an mua zan ka mut na chuan ka hlau thong rukher mai ka ngai po thalo mut po ka mut tun ma hetiang lam reng hlau ngai lo kha kan sia ngati nge mo ka hlau tak em chan po ka shelo ma se thom om si atak mu turom si lo wang po kha ni mai thei hemi zan hian ka tlei var zaka ma se eng thom ma ka zui lo khuate lo vara jing chuak chuan ka hlau na po aron chun bo zo ta niang hlau na chu ka nei le to lem hri lawa hlim tak chuan ni leng chu ka hmang ral ve le meya ma se school te kan han banga hostel lama kan let lia zanri te kan ei kham chuan thim chu alo nai le tran chu ni tareng mai lau na chuan tlem in min ron man le tran deuh ta chote kan han ei khama rei vak lo kan chot le nu chuan study hall lam chu pan turin min ron ti le ta ka thian pa chana le moi chu an ron pheya lokoro pheila an tia kanin zui pheile ta nak naka chutia study hall kan han thleng chu atira tanga mai to na thu mun in hril lok sa thap ang mai chuan kan thut khom na thin lam chu kan pan ngal thapa kan thil tumpo chu alo thu mun sa reng boka amma zan lama kan thom hriat chu enge ni soi ho kan tumani chana chuan ni zan kha avan mak takeo ke chu kala hlau reng tun thleng hian ma ni thut po ka hlau aron tia moya po chuan ke po aron ti nga zat mai reng boka ke chuan ke chu ka hlau vak lem lo enga vak ma ka ngai lo kan thre sul mai mai niang ka han ti lui ve nga ta ka in la pa ka ti tho kha chana chuan nang chui huai bi ke anuam bi ngotang ke chu ni zan po khan zung ka tuma ka zom lo reng ka hlau lu tu ka karon kai tho trep chewa ma se kain thasung le deu boxia aron tia ke chuan enge chung te chu in thasung engma lo tu rom hlei nem i zung ngam lo piang chu merong kai tho zi tong che ka tia aruk tak chuan ka hlau ru ve reng chutia thil dang ngai tu lek lawa kan lo ti mol lai chuan enge moni hi ron thlok thafua kan do kana chuan a ron khuluya moi chu au ring nge mai chana nen po chuan kan phuna sa ve khop mai ma se kan han dak chuak chu kan warden chuan kan ti tui lutuk chu kan thom alo hria dastar a ron thlo phei hi lo nia moi a hlau lutuk lo au vak chu poita kan warden chuan atiluya moti in dokan chunga chuan kan pathum chuan kan thing thita thap mai ma se tuma chuan thinri mena kanen lowa
lau tak si chuan kan nui chu zaru kher mai minute som ni vela chuan kan warden chuan min chuk tira a sang theuin min thut tira chutia sang theu kan han thuta chu a khohar thlakin a lo omrudu kher mai nie lo nain mi man laklo to hi chuan midang pom thup ma se kan ngai tu ngut nguta kan hlau reng zel chu ni hi reimoi tok kan han zir le nu chuan kan warden chuan le mutna lampan turin in siam le sang ngule aron tilea chuta moya le sang atenen chuan in kop le ngal thapin ama zana mai kan phi na lama chuan phi kan tum to lo kher mai tuma chuan lawanga lan kan du lawa an rualin mai kan phia rualin domlam kan pana kan hlau lo shim kan ti chuan kan du aniang dom kan thleng phei le chu ti zui to lem lo chuan ma ni mut na theu chu kan panala dar som pani vela ni tong emo kam huil tran don sir ti chuan pen thom ka hret atlat kan warden chu ni emo tim ka ngai tua ma se kan warden hi arui hi zan hi chuan dom hi ron chek ngai lo shima hemi zan po hi adin lekha kan zir lai tang to chuan arui to ma se rui chia han ti tur chi ni lo thom chu om renga a veya ka hlau lu tuk to ka zun te ron chuaka ama zana zun chuak ngai reng si lo chutia ron chuak chu ka thinarim kher mai kapuan kar tang chuan bi thak ka tumta lau chung chuan kapuan chu zoite in ka han keu dek ka amu thei om ve lang kang to tia chuan ka han bi pheya ma se engma mu tu rom lo pen thom chu om reng bok si ya dewa thoma om le zau thin dan na tang chuan moya emo chana emo chu an lamu hi lo ti ka hre theya ka huai sen na zong som khomin moya chana ka han tia an ni chuan oya hi a rol deuh thaw hian an ron tia kei chuan lo mu phei ro ka tia an hnial hran lo rang tak chuan an awm pheia an hman hmawh ti pawh hriat ngei mai ka bulah chuan an ron mu soka in hre ve mi halo ti ngala hria i hre ve zawk ami an ron tia kei chuan hria a tir tang khan ka hre deuh tawlawm ka lo tia mawi zawk phei chu a tap tuau to enge niang le ni zana mi kha ni ngem a ron tia kei chuan ka hre bik lo ka han tia chuta ka soi zo rual deuh thaw chuan kan room kawngkhar chu a ron in hong ta threm mai a in hong ti kan hriat na chan chu a ri atang ani kan room kawngkhar ri hi chu kan hre chiang ve em ani chuta kan in lukhup ma soka tuma tong zui le ngam kan om to lo kan hlau lu tuk chu kan khur beu loma ka huai sen na zong chu kan som khom le kan bi dek kam he zoi te chuan ka han tia chuta bi tuma ka puan ka keu dek lai chuan minen tu chuan minen mai ta cheu khatia ru karala min bi ngai ami ti pa chuan kan puan chu aron pot hlim thata nok mai patling lian pui mel che em mai hian min lo ding chil to run chu nin kan hlau lu tuk chu kan aw vaka bangkil lam chu kan pan phei ngal roka kan thoma chuan hostel om dang te chu ron harin an ron mu ve ngal ni ngei turani ari chuan kan rimurumura akila chuan kan in pango zial phei ngal tupa chuta paliane mem pa chuan nang ni hi tinat katum reng lo cheu ma se in wardenero a thi nga yang aron tia engang pon thu soi ma se a thil soi chu kan benga ronga lut lo shima
kan hlau na are pha hek lo kan thom chu hria in kan hostel warden po chu aron kal ve ni ngei turani ole kami du beralo pheita paliana chuan a han ti le a kan hostel warden chuan kan thoma tang chuan thil fel hlel lom ti hria niang kan room aron thlen ma tang chuan enge thil thleng aron ti phei ngal chel chula chuta kan paliana chuan kan warden o hria ta tang chi chuan alu chu wa taksa chemap loin warden ron pheina lama chuan a her phei riai riaya chuta keini ho chu kan hlau lu tuk tuma beng chengam kan om to lo are hian kan re tlok tloka kan khur zoi zoya a then an tap fep fepa ma se thom chungam tuma nom lo kong khar chu ron in hong thuaya kan warden chu aron lang chi ti chuan a hnung lama chuan a leng phei le ngal lop mai chuta keini ho chuan aw kan tran le kan hlau lu tuk chu kan aw le ngal tuara paliana bok chuan in lo beng cheng le chuan nang ni poka in thi vekang aron tilea tuma beng chengam le thom chu ngam chu kanom le talo are hian are le tlok tlok mai kan warden chuan nang mo a han tia o keima i vervek na le i duam na wanga a in ring lo lai i tha tak ngei kha kanie atia chuta kan warden chu paliana chuan a han soi sa tak tak meya khoi fusi lo hian mak tak mai hian paliana kuta ti chet vel zong ringot chuan kan warden chu a leng hian a leng lop lop ani meya chuta kan warden chuan thing thinokin kan nun na la meiro ka ti pal tak zet ani i chunga ka thil ti kha ka in chhir tak zet ani tun thleng hian nun nuam takin kala nungai lo sin kan nun na himin la meiro ka ti sual lieu ani e atia chuta ram huai paliana chuan chum a han tilea chumi a soi zo akut ati phele vuai chu kan warden ring ru chu thliak ti hriat takin palian pa lu om danang chuan a hnung lam a hoi ve tangut meile chuta palian pa chuan nangma ni ron ti bol chau ka tum lowa ka kal le to menge ama kha vervet ka kamin that tu nia phubalak nge hi ka tirani phuba kalak lo chuan ka tharawa chol ha dam theilowa karon ti lo thon che wangin min thiam don nia a han til ram huai polai tak zong ani e kong khar lampan chuan a pheya kong khar a thlen don chuan voi khat aron hoilet le a happy channel like and subscribe aron tilea about a ria